ka chani lak lo lom le veka chu voina kan en ho le tur chu Chinese fantasy movie 2022 an ti chua Tears of Shark in Kunlun ti nia atop thleng milo thlir sak le vek don nia a movie in tran na chon tlan pahni the chuna satakin an lo in sual mek tlan pakhat jok chu mishing khomola cheng an ni a le lampang jok chu mermaid Blackwater cheng an ni mishing ho chuan mermaid ho chu na sataka bain mermaid ho chon an hne lo hle mermaid ho chuan khoile du lovin an mani inven himnan chon an lo in dang ringota mermaid ho tu lu ber chuan mishing hne na chuan in chunga eng thil nge kan tia minron bei chiam mai le ti thu chu azot an ho tu pa chuan mermaid mit tui hlutak mai chu an du wang le an thil du chu an pe ni chuan tina lovin an kalsan tur thu chon lo chang let ma se an pek thelo tur thu chu shilin chua san mai turin ange na chumi hnuwa rang thei ang berin afanu lampan chona kal ngal afanu chu mermaid ho lalnu ni in a mel po atha hle a mermaid ho tu pa chuan afanu nu na chan himnan chu huna tang chon a chua tir da dai mai ani railo te hnu mishing ho chuan mermaid ho chu hnein an ho tu pa po chu atlom ta a mermaid ho zong zong chu an lal ram lampan chon a hruai ta vek mai ani chumi hnuwa an lal ber fa pa jiang chu aron lang a thian pa churon lutin jiang a hne na chuan apa chu Blackwater akal thule mermaid tam tak arom man thu chu a hril chumi hnuwa mermaid ho churon langin sipai ho chuan tan ina chuan thlung betin an mit tui ti tlak tum chuan na sataken an vua sipai ho thu pe tu chu meiche pakhat a hming lu changani a an masterin a du sak em wang chuan a thu pek zom mai lo chu du than tur dang an nei lo ani jiang a thian pa u nau nu chu ni in mermaid ho chu za ngai na nei mi lewina ngai sa a mermaid ho chu tapin an mi ta tang chuan mit tui chu farin tui kep lungtle tak mai a chuan a chang ngala reilo te hnuam mit tui tam tak chu an la khom thei ta a an lal berle lu chananin biak mek lai chuan jiang churon thlengin apa chunga chuna thinrim hle a apa hne na chuan mermaid ho chu tina to lo tura a in tiam thu chu a soi ma se a thu tiam chu bo che in mermaid ho chu manin khongai na tel mi levin a ngai saka wang chuna thinrim hle a thu soi lai chuan mak tak main apa chu nasa takin aron khu vak vaka an pani chuan boy som ngalin adin mun chu a that vak lo wang chuan lu chan chuan damdoi chu ai tir ngala jiang chuan lu chan chu kal ran puin apa din mun chu a that vak lo wang chuan achunga thil thleng chu azot lu chan chuan apa chu adam lo thule en kolani mek thu chu a hril ma se anat na chu mermaid mit tui mangchia ti dam theiani wangin Blackwater chuan kalin mermaid ho chu an man tak mai thu chu a soi jiang chuan an thil du chu a hmu to awang chuan mermaid ho chu chua zelen tur chuan a nge na ma se ala nau pan em awang chuan an din mun chu a hriat thiam lo thu chu a hril mermaid ho chu an hlo om thu le an chua zelen ani vai chuan phubalak tumin an ron let le tur thu le poisoi lo nuna tam tak an lak tur thu chu a soi chu wang chuan chua zelen thei an ni lo thu chu a hril jiang apa chuan lu chan chu a fala abiak du awangin afapa chu chua san turin ati a chumi zan vek chuan an master chu room chunga om lai chuan jiang chu damdoi nen chon ron lutin damdoi chu tlanga tangin lu chan le u naw paron honani thu chu a hril damdoi thatak ani thu le adam thoi thur thu chu a soi apa chuan damdoi chu in ngalin afapa jiang a hne na chuan in biak lok adu thu chu a soi jiang chuan thupoimo tak hril tur anei thu chu a soi ve boka apa hne na chuan an hna chu an zo fel to ani chuan mermaid ho chu chua zelen mai tur chuan angen le a athu soya hriat chuan apa chu a thinrim hle a reilo te hnu apum churon na thutin thisen tam tak churon phu chuakin a thita der mai lu chan le veng tu te chu room chunga chonron lut ve ngalin jiang chu apa nu na lak sak tua aron pu tamaya veng tu te chu man tura thu pe ngalin tan ina chon an khung ta ngala reilo te hnu a thian pa churon kalin a u nau nu lu chan chu an master tharatan an thlan thu chu a hril athu soya hriat chuan jiang chu a thong hle a jiang chuan lu chani ruam man na vek ani thu chu a hril fin fian a hmu theinan tan in atang chuan chua zelen turin atia reilo te hnu a thian pa chuan chua terin lu chani ruma chuan an kal ta ngala a room chung chu zong kwal ngalin tur lo om reng mai chu a hmu ta a reilo te hnu lu chan le veng tu te chu an ron thleng jiang chuan atur ken chu hmu tir ngalin apa an hraina tur nen ain an thu le lu chani thil ti vek ani thu chu a soi athu soi chu an oi lo hle a jiang chu tlan chi ngalin atur ken chu athuk ru ngala
atu ka chuan jiang chu sipai ho la ka tang chuan alo tlan chemek reilo te hnuah sipai ho chuan nang chingin an hual ngala nasa taka in bayin sipai ho chuan an tam hne em awang chuan jiang chun an hne lo hle zo felan tumlai tak chuan mermaid lal fanu chu tuya tang chuan aron chuak thut mai sanghanula mel thatak mai chu sipai ho chuan maktin an thlir thupa mi van nei tak an ni thu chu soin sanghanula chu mana an how to nu lu chani ti lom na pek an tumani sipai ho chu thu pe ngalin sanghanula lampan chuan an tlan phei sanghanula chuan athil ti thein chu mang ngalin vursiam tak mang chuan nasa takin alo kaplet ngala reilo te hnuah sipai ho chuan an hne thei don lo ti chu hria in chu hmuna tang chuan an tlan chita dai mai ani jiang chuan sanghanula chu zui ve ngalin anun na achan himawang chuan lom thu a hril a hming te chu zotin engtik ne emo chuan ala rul let tur thu chu a in tiama meichhia chuan jiang atelal ram chin chena chu hmu in a thin rim hle a vur hriam tak mang chuan bei ngal tum jiang chuan engthil nge ti chu a zot sanghanula che dana wang chuan a hril hai hle a meichhia chuan an lal ram sipai ten an chen na hmun blackwater an bei thu le ami te zong zong an man thu chuan a lo chang let sanghanula chuan anun na azwa lo tur thu chu hrilin an rami puite chunga chuan phuba alak tur thu chu a soi anun na lak sak atum lai tak chuan jiang chuan ngai thla tur a hrilin a hnung zui tu te nge in apanun na an lak sak thu chu a hril apanun na lak sak tu te chunga chuan phuba lak adu thu le an lalram chu a hriat chen thu a soi jiang chuan phuba an lak theinan tho dun puya somta meichhia chuan lo pomin an lalram lampan chuan an kalta a an kalkonga jiang chuan naupang ho chu ei tura pe a sanghanula chuan lo hmuina hlim hle atuka chuan an lalram lampan chuan an kal le ta reilo te hnual lu chani sipai ho le mi pakhat in sual chuan va hmu tlangwal chuan sipai ho chu a hne lo hle a anun na lak sakan tum lai tak chuan sanghanula chuan athil ti theina hmang chuan aron chan him man hlava jiang le meichhia chuan sipai ho chu bei ngalin reilo te hnuah an tukzal ngal veka sipai ho chuan engwanga anun na lak sak tum nge an ni chu a zot chupa chuan an tribe leader ani thu le an tribe ho chu tur siam thiam tak mai an ni thu chu a hril boina an to awangin puina dil turin khopuya chuan a kala ma se lu chan chuan atur ken chu lo pele du lovin an pol chu zom mai tur chuan a soma ma se a soma chu a hnar awangin sipai ho chuan anun na lak sak an tum thu chu a hril jiang chuan a thu soi chung chang chu a hriat thu le apanun na lak sak nan atur chu lu chanin a man thu chu a hril tamai chumi hnuwa an pathum chuan an lalram lampan chuan an zin kong chu an chhun zom le ta a chumi zan vek chuan sanghanula chu alu ron hai thutin nikhu hrelavin atlota der mai jiang chuan boi som ngalin a ngonga hliama chuan tura om ti chu a hmu chuak ta a khwalbuk nai bera chuan an kalpui ta ngala room chunga chuan lupui ngalin tribe leader chuan a hliam chu en dik sakin jiang a hnena chuan pangpar pakhat mangati dam thei ani thule chu pangpar chu tlang sang taka om ani thu chu a hril jiang chu pangpar la tur chuan tlanga chuan a lon ta a reilo te hnuah khwalbuka chuan aron let le ngala sanghanula chu pangpar tuya chuan che in vanei thlak takin aron har chuk le theita a an pahnia an ti lai chu khwalbuk nei tanu chuan alo ngai thla ti reng an hrelo reilo te hnuah khwalbuk nei tanu chu pathau chuan manin hunhlim om tak man puya tum tribe leader chuan a pheng long chu tumin rule tam tak chu a kau chuak pathau chu chukin chu hmuna tang chuan atlan cheta ngala meichhia chuan a in hliam thu chu hrilin a ruma chuan hruai turin angen khwalbuk nei tunu chuan adu thu chu hrilin in nei puya a som tamai ma se a somna chu lo hnarin a chhuah san ta ngala khwalbuk nei tunu chu a hnola wang chuan thin urin an chung chang chu a sawa mang chuan lu chan chu lekha a thon ta ngala lu chan chuan a lekha thon chu lo hmu in a sipai ho chu hmuna chuan kal tur le khwalbuk chop chuan halral vek turin thu a pe ngala sipai ho chu aruk theiang berin khwalbuk chunga chuan lutin sanghanula nuna chu lak sakan tum meichhia chu ron meng thutin an phudeu zoka jiang le tribe leader chuan ron tukzal ngalin an chan him man hlava sipai ho chuan khwalbuk chu an hal ta ngala ma se vanei thlak takin chu hmun chu him takin an chhuah san thei hram tribe leader chuan khwalbuk nei tunu chu kalsan turin a hril ma se meichhia chuan khopui lampan chuan azui ve tur thu chuan alo chang let chumi hnuah khopui lampan chuan an kal ta ngala
an kal konga chuan thingtang chuan ron bein sanghanula le khwalbuk nei tunu chu aman bet tatlat mai jiang le tribe leader chuan an beilet ngala thingtang chu tanin an chan him thei ram thingtang chuan tribe leader chu ron bein che thei lovin a siam chu vele khwalbuk nei tunu chuan a magic guitar hmang chuan aron pui vele ngala tribe leader a chan him zo hnu chuan an jingkong chu an chhun zom le ta ni reilo te hno khopui chu wathengin lal in lampan chuan an kal ta ngala lal in chhunga lu an tum lai tak chuan lu chan le sipai tam tak chu an ron thleng thut mai sipai ho chuan an ron bei ngala ma se ol sam takin an lo tukzal mi mai ani sipai ho chuan an hne lo hle ti chu moin lu chan chu aron pen chuak ve ta a thil ti theina chu mangin sanghalula chu ron viatum ma se ani hliap mang chuan alawin dang man hlawa lu chani thil ti theina chu achak em wangin sanghanula chuan dang zo lovin aleng deuh lopa jiang chuan ron moin boruaka chuan man hlawa lu chan chuan khwalbuk nei tu nu gitar thil ti theina chu moin a beile ngala reilo te hnu ang gitar chu asa bun sak pop mai sipai ho chuan an hual ngala zo fel tum lai tak chuan tribe leader chu ron lang thutin anuna chan him nan chuan aron in do tamai lu chan hi chuan jiang a hnena phatsan tu ani thule apanuna lak sak chu du tok lovin an lalram chu engwanga beingi ani chu azot jiang chuan athu soi zong chu dot ani thule aduam em wangin apa chu aphat san thu chuan alo chang let lu chan chuan sanghanula chu an zon ngai lovin an hnena a hruai thlena wang chuan lom thu a hril sanghanula hnena chuan apanuna lak sak tu chu jiang ani thule ami te zong man tu chu jiang apa ani thu chu a hril tamai reilo te hnua mai khuna satak mai churon chuak thutin jianga thian pa chuan chu hmana tang chuan a hruai chuak tangala in hnuai lama chuan chukin tan in lampan chuan an kal sanghanula chuan lu chani soi chu thudik ani le ni lo chu azot jiang chuan thudik ani thu chu hrilin apa ruam man ani lo thu le lu chani ruam man navek ani thu chu asoi anin biak lai chuan ami ti au thom chu a hreta a an omna lampan chuan kal ngalin an chhuwa zalen ta ngala chu hmun chu chhuwa san ngalan tum ma se lu chan le asipai ta chuan an lo dang tatlat mai lu chani u nau pa churon pen chuakin kaltir mai tur chuan angena ma se lu chan chuan a thil thi theina mang chuan a kap leng lop mai chu vele lu chani sipai ho chuan an bei ngala ma se sanghanula chuan a thil thi theina chu mang ngalin a vur hriam tak mang chuan alo kap leta lu chan churon pen chuakin a thil ti theina chak tak mang chuan a rong kap pop mai chu vele in beina na satak chu a chuak ngala lu chan chu sanghanula lampan chuan a thlok phei ma se jiang chuan ron puin lu chan chu an bei ron ta a lu chan chu a chak em wangin an pahnih po chuan an hne lo hle lu chan chuan tlo leng popin sanghanula chu bei le ngala tuma ma se jiang chu ron in do in a chan him man hlawa thil thlenga mu chuan sanghanula chu thin rimin ring takina awvaka lu chan le asipai te chu an leng deuh lopa sanghanula chuan jiang a hnena chuan anuna achan him wangin anuna chu achan him ve tur thua hril sanghanula chuan hliama tak atwar ti chu muin amit tui chu aron tla a chu vele ataksa chuan tham ran ngalin amit tui crystal chunga chuan a thil ti theina zong chu lut vekin jiang chuan ataksa chunga a hip lut ve ngala mak tak main mei chia chu sanga te takte ya achang dai mai lu chan chuan jiang chu a hnung lama tang chuan ron viatum ma se sanghanula thil ti theina chuan veng himin lu chan chuan a vit tlang theilawa jiang chuan a thil ti theina mang chuan a pai leng lopa lu chan chu ron ding chuak le in ron bei le ngala tum ma se jiang chuan man betin a topa lu chan chu a hne thei ta ni chumi hnuwa jiang chu an hruai tu tharani ta a thian te pahnih chu an ron lang an pahnih chuan indu todin reilo te hnuwa anin nei ngala chuti lai chuan sanghanula ho chu jiang hutur chuan ron kalin an lal nu sanghatia changta dai mai chu an chena black water lampan chuan an kalpui ta ni kum khat aliam hnu chuan a thian te pahnih chu jiang hutur chuan an ron kal fa pahnih nei nan hlim hle a sanghanula lo ding reng mai a hmu chuan jiang chu a thawng hle a an pahnih chuan in nuin ta hian a to pani video mu na milo ti ni chu milo like sakula milo share sak le vek to ne next movie mu nom tak mai karon ti chok le dona mila subscribe lo zong te milo subscribe vek do ne next video kan mu le vek do ne